Rhyme and Reason Project YouTube channel thlirtu zawng zawng te zavaiin chibai kan buk cheu a. Hei fianrial fakna hun kan hmang leh thei dawn a tun tumah hian kan lawm hle mai. Ka bulah hian Vanlal Lawmzuala var te LZ a cyclist tia kan hriat kha a ni a. Ani hi tun hnaiah kan hre lar viau turin ka ring a, Mizoram lamah phei chuan thawm a lian khawp mai a. India ram pumpui, state pumpui mai hi cycle in a fang chhuak vek a, awmzia thuk tak enge boruak tha kan lo neihna tura campaign na ni pah fawmin ani hian India ram pumpui, state pumpui hi a fang chhuak a ni. LZ kan studio ah virtual studio kan lo lawm che aw. Aw ka lawm e, ka lawm e. Kan lawm hle mai hei zana i rawn lang thei chu LZ a hi nia Delhi a rawn luh hianin Delhi Mizo Welfare ten an lo mikhual a, an lo dawng sawng a, tichuan amah nen pawh hian inhmelhriatna hun kan lo nei hlauh a, tun tumah pawh hei kan request a khawngaih takin kan fianrial fakna i rawn lan theih chuan kan tia ti hian an in hun tha min lo siam a, kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi duh leh bawk a ni. I i thlalak kan lo en a ni, a i chhuah dawn thlalak te kha kha min hmuh tir a, a hmai kha fai pulh mai a, amaherawh chu Delhi a rawn thlen hi chuan hei a khabe hmul hi awm tan tawh a, sam pawh kha rawn sei tan tawh a, tichuan tun thleng hian a la sei tual tual mai a, i haw tawh sia, i mission a zo tawh sia, ngati nge i la i sam hi i la cut miah lo, i sam hi la meh loh, a chhan te awm em, a vang te awm em min lo hrilh thei chuan khawngaih takin. Nia, ka thiante hian min hlut sak em em a, lo la met suh, thla kan lakpui duh che an ti a hei, ka lo la nghak zel a, thla kan la chho zel a, tun kar te hi chuan kan met ve tawng chu. Aw, pawimawh khawp mai. Kha kha nia, a hlu nia tak takin a, thlalak kha chu umm i nei chho char char tawh tura kan ngai a, marawh chu hemi enge sam sei khabe hmul buk sei khalai kha awmze thuk tak ril tak kha a nih dawn a, nakin zel atana pawimawh dawn tangkai dawn tin i meh hma kan inkawm thei hi ka lawm khawp mai. Aw a inchhuan tham dawnin ka hria nakinah chuanin a fai puk hunah chuan nia inhai tawh mai thei kha chu hriat miah lo nia. Engpawh ni se kan channel tuna kan content hi uluk takin min lo thlir sak la. Tichuan hemi kan inkawmna atang hian Pathian ina LZ a hruai dan te pawh kan ngaithla chho dawn a ni. Lo thlir zel ang che aw. Rhyme and Reason. LZ kan zawh duh che chu hmasa berin khawiah pawh an tan dan thin. Pian leh murna khawngaih takin min hrilh theih chuan umm nu leh pa, nupui fanau, unau te pawh aniang chu. Aw aw kan veng hi Mission veng a ni a, ka pa hming hi VL Chhuanawma a ni a, ka nu hi Lalrimawi a ni a, ka nupui hi Steffi Lalnunhlimi a ni a, ka u hi Doctor Latlankimi a ni a, ka nau hi Doctor VL Remdika a ni a, kan naupang ber hi VL Hruaitluanga a ni. Umm. Inchhungkua in that tho tho hmel hle mai a, nia. Eh, unau te a doctor awm a, u leh nau ah doctor a awm tawh bawk a. Mahse nangmah hi doctor lam kha hi kal ta lo nge nia, adventure lamah khan i kal ta tlat mai a, hei ka lo en thuak thuak tawh a, i chanchin tlem azawng ka lo hriat ah pawh adventure a i tui em em tih kan hria a, i hnu hma i sul hnu pawh a tam tawh tih kan hria a. Cycling lam kha chu thuhran ni se, hetiang tur hianin Engtik atang ngei tui chhoh nia nangmah hian i a inmung tan? Aw, hei adventure hi adventure ka zin kawng hi 2009 atangin a ni a, ka course kal hmasak ber hi parasailing course a ni a Tuirialah. Tichuan 2010 ah search and rescue course kan kal leh a, 2013 ah outdoor leadership adventure camp ka kal leh a, tin 2015 ah climbing judge course a ni a, hei hi in lawn siak kan tih mai hemi adventure ami chhunga mi hemi en dik thei tura state chhunga intihsiak en dik thei tura course a ni a, tin ah Vaipuanpho aw Vaipuanpho chhuak ka ni a ti mai ang hemi ah Vaipuanpho leh a chheh velah hian kan tla nasa a, tin thir sakawr lampang hi ah 2013 atangin Kan bei chho tan ve leh a, kan thianpa Pu PC Lalram Engmawi nen Siaha Thirsakawrin kan va kal a, chu chu Thirsakawra ka zin kawng hmasa ber chu a ni a, tin amah khan min rawn sawm hlauh mai a, tun hun thleng thei pawh hi ka ni a amah vangin chumi hun lai chuan khal an awm vak lo vang khan kan han lei ve tawp a, a tlo dan tur pawh kha kan hre em em lo a, a chhan chu a thir sakawr kan la chian lo vang khan a seat te pawh kan thui chawp a tikhan a chhah deuh hlek in a chhah deuh a chhah deuh hlek ni thei tur khan tikhan kan va kal ve ruai a ni a, tin 2015 ah te khan. Clean Cleanliness Cycling Expedition kan ti a, khawchhak tlangdung, Champhai tlangdung khi kan han hrut a, chutah chuan KM 735 tih vel a chiang ka chiang ta chiah lo kha kha a kilometer zat tak kha chu kha kha kan han tlan a, tun thleng hian Mizoram chhunga vawi khat zina haw leh thak angah hi chuan a la thui ber a, chuan chumi tum chuan a khawlian deuh hlekah te khan hun kan hmang thin a, naupang nen te kawng kan zawh a, faina chungchang te kan au thin a, rihdil te vangchhia te kha kan han kal bawk a, kar hnih vel kan tlan a chumi tum chuan. Tin, 2016 ah khan hemi Ink Spot buatsaih Ink Spot sponsor in Ink Spot Challenge an ti a, chu chu Mizoram chu Mizoram on Two Hills hian an buatsaih a, chutah chuan kan tel ve a, Millennium Centre kawt atang sawn kan intlanchhiak a, hetah Bawngkawn atangin World Bank Road ah kan tlan thla a, tin sawtah sipai mualah kan va tawp a, sawtah sawn chumi tum chuan pa hnihna ka ni a, chu chu competition a ka tel ve hmasak ber a ni a, podium te kan luah ve hlauh mai a, khami bakah chu competition ah hian kan tel hman ta lutuk lo a chhan chu a hmingin 2016 ah 2015 ah All India Mizoram Cycling Association kan han din a, thiante duhsakna zarah Treasurer hmasa ber te kha kan nia tikha kan buai chho em em a, e a competition buatsaih te kha chuan a han tlan ve na hun te kha awm tawh lo va, tin a hnuah te phei kha chuan hei thangthar te an rawn awm ve zel a, e kan fit tak tak tawh lo khan tiang anga e intlansiak em em tur kha chuan tin aw chumi hnuah Abigail The Home Store 24 Hour Cycling kan ti a, chung tiang te pawh chu Mizo zingah chuan a ti hmasa ber ka nia. Tuirialah khuan darkar 24 chhun dar 11 atanga a tuk leh dar 11 mu miah loin chaw ei chaw han ei zuai te, thil han ei zuai te, inthiar te khan tiang te kha chu thei a, ka muhil loin ka tlan a, KM 330 ka tlan a, kha te kha kan ti ve lawp lawp a, a chhan chu khan tiangah te pawh khan world record te hi fel fai deuhin a awm a, engzat nge world record hi engzat nge ka phak lo le tih ka hre ve chak hrim hrim bawk a, e tih lah bakah ka endurance han siam nan te khan tin Mariana trenching kan tih ang chi te pawh kha han kan ti a, hei hi chu sawifiah a ngai deuh hlek a mahse kan sawi lo mai anga a thui deuh hlek a, chu te pawh chu a ti hmasa ber ka ni a, Mariana trench meter zat tlan tur a ni a, chhuk chho chhuk chho tiang khan kawng ngaiah kan tlan ngat ngat ta a. Tin, keiin Mizoram hmar atanga chhim tawp southern most point of North East North East India kan ti deuh kher a, chulai thleng chu keiin kan kal a, ka thianpa in kan motor a khalh a, bottle ka chhar pa tikhan kawng sirah ka dah a niin a rawn la zel a motor ah chuan tikhan bawlhhlawh paihna hmunah kan paih thin a, H Lalhruaitluanga a ni a. Khut hruai a, Sairang lama mi a ni a. Tin, chumi hma chuan Mizoram hmar atanga chhim tho, mahse Parva lampang a ni ve leh thung a. Chutah chuan Three Country Point te kan ti a, a then chuan Border Pillar Number One te pawh kan ti a, Myanmar, Bangladesh leh India elo inzawmkhawmna border thleng chuan thir sakawrin kan kal ve tawh a, khang tiang zawng zawng kha nia kan sawi thui hrim hrim anga kha lai lawkah khan khami chungchangah khan enge khang tiang zawng zawng ka ti atang khan hemi All India Cycling Tour ti thei tur hian nasa takin ka taksa ah khan tuar chhelna te min pe ta a ni. Umm a ngaihnawm hle mai. I thil sawiah khan record tih te, pakhatna tih te, awmchhun tih te, vawikhat erawh kha chu pahnihna tih kha a rawn lang bawk a. Nangmah hian hrim hrimin hei record break ang chi hrim hrim emaw pakhatna va nih ang chi hrim hrim i hemi hi i chak nge ni nangmah hianin i ziah hian kha tiang duhna kha a rawn awm tawp nge kha kha i ri i sawi deuh par par thei bawk sia maw kha kha ni kha nuam. Chak leh tum em em pawh ka ni chuang lo a, hemi adventure a bikin thir sakawr lamah hi chuan Mizoram hian tawn hriat kan nei che em em a, timai ang 1991 atanga pathum inkar velah khan hemi Sports and Youth Services hian thir sakawr intlansiak a buatsaih thin a, tikha mahse kuali chho vel khan ni tain ka hria kum tak ka chiang ta lo an ti tawp ta a, chuvang chuan thir sakawr khalh te pawh kha tikhan a dai chho leh ta a, Mizo te hi kan van duai hrim hrim ka tia khatah khan hei Khami hun lai khan association hi lo din se chuan khitah Mizo pawh hi thir sakawr khalh ah hi chuan kan awm tawh ka ring a. Tikhan kan han din chho a, kan phur chho a, thil kan ti piang kha la tih loh kha a ni zel ta. Chuvang chuan record han siam tum em em pawh ka ni chuang lo a, tikhan kan ti chho ve mawp mawp a. Lo la ti an awm lo zel avang khan entir nan trekking te pawh boundary trekking ang chi te pawh ti tawh an awm ta mahse khami hmar atanga chhim tawp ang chi ke a han kal chhuak te kha kan lo la awm a lo a tikhan siam tum vang em em pawh ni lo kan lo la tih loh vang mai mai ni. Umm chutah tak chuan ania discipline tha deuh nei kha a ngai dawn ta a ni chuan focus kha i neih chian i focus a i chian em em kha ngai bawk ta. Hei tun tumah pawh India ram pumpuia cycle nena eng nge ni tlawh chhuak tur kha chuanin a chang kha chuan a harsa ngawt ang, a chang chuan hrehawm ngawt ang han tih chang tur kha heta tang chuanin kan lo ngaihtuah ve thei a ni. Khang nei tur khan discipline leh focus tha tak nei tur khan engtin nge i insawi zawi a, engtin nge i inbuatsaih thin? Aw, hemi All India Cycling Tour Ti tur hi chuan a hran pah em em in ka inbuatsaih lo a, a chhan chu nichina ka lo sawi tawh ho kha ti mai ang. Khang tiang ho khan nasa takin min lo ti chhel tawh a, bakah thei ang tawkin ei leinah te leh mut hnem eng nge sleep quality ti mai ang khang tiang dar sawmah te 11 a tlai ber a han mut te zingah ka thawh thawh hma vak a ngaih loh pawn ruk leh chanve dar sarih ah te kan lo thawh pawn darkar tam mut te kha ka tum thin a tin khami lo nichina ka sawi lo ang chi entir nan youtube ah channel ho te kan siam a chuta kan kalna chi kawng han bo a thir sakawr nena ramhnuai han input ang chi te hi kan ngah a zankhua deuh thaw dar hnih a haw dar thum te khang tiang chi kha ka ti hnem ang reng a khang tiang khan tam takah chhelna milo siam tawh vang khan hemi all India cycling tour hi chu nia a hran pah chuan ka inbuatsaih chuang lo. Khan tiang ho in sawr khawm khan a ni deuh ber mai in ka hria. A pawimawh khawp mai nia khang zawng zawng fawm khawng khanin tuna cycling tour han nei India ram pumpui han neih theihna tur kha khami kha a rawn siam sak che ni tih kha chiang khawp mai a. A nih leh hetah hianin i nu leh pa ten i chhungkua te pawn an support tha che tih kha a hriat ta mai a. Tun tumah hianin In i nupui Steffi hi sawi lan hi ngaiin ka hria a, Delhi rawn luh hian LZ-a'n Delhi rawn thlen hian an pa rawn hmu tur hian rawn thlawk thla a ni. Chutih laiah chuanin hei amah kan lo hmuahnaah te pawh tiang khan a rawn telpui a. Nikum November ni 14 a innei ta te chuan a kum leh ah mai, kum tirah mai khanin i kal chhuah san ta. Kha kha engtinge a phal thei ang aw te ka ti a tin A lo phurpui awm che ka tihna kha ka lo nei bawk a, khalai kha Steffi chungchang hi sawi ve hrim hrim teh ang, a hming hi lam loh theih loh niin ka hria. E supporter tha deuh i nei vek ka hre chiang, chhungkua leh midang pawh mahse nupui te in pawimawh tlat. Umm. Nia, hemi All India Cycling Tour ka tih hma kum li kum nga vela ka rilru awm tan hian Steffi hi ka hrilh zeuh zeuh thin a, a chhan chu kan inneih hunah chuan a hnuah chuan phal lo thei awm chhun kha ni tawh dawn si a, chuvang chuan ka lo intlawh khalh lawk nasa khawp mai a, amah pawn min hrethiam a, bakah ka hun tha hnuhnung a ni ve tawh a, la upa lutuk lo mai la, hnih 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 thum vela kan tlan ang fuh a fuh kha kan tlan thei tawh miah lo mai a, ka hre ve khawp mai a, ka taksa ah pawh endurance bikah hian, chuvang chuan Tikhan kan amah pawh hian min hrethiam em em a, tun tum ka kal tur pawh hi ama chungah pawh ka lawm khawp mai. Thingpui dawr kan nei a, chu pawh chu buai chung chungin a hna kalsanin tikhan han nghah lawp lawp chang te a nei a, buaipui tur a tam bawk si a. Ka lawm khawp mai ama chungah pawh, Steffi chungah pawh. Tin, Ka rawn kal kha nia kan sawi zau leh lawk a, Delhi ah khan nia kan inhmu a, kei chuan Pu Mam ka ti mai thin che a, sawi lan loh kha kan hlau deuh a, kan sawi lang lawh lawh ang a nia a tangkai khawp mai i lehkhabu min siampui kha kan ti zawk teng keimah atangin zanin ah te hian han phawrh chhuak thei la that a tha tur a ni a, in tunah hian inleng kan nei a, min rawn lawmpui tu hi an awm deuh char char mai a, zantin hian an an lo en a, chuvang chuan hei tunah interview kan nei tawh bawk sia inkawmna ka va la thei tawh chiah lo va, han hmuh che ila tha tur a nia, a chhe tawh khawp mai a, a tira i i print ai kha chuan a chhe tawh a ni tunah chuan keutu pawh an tam a, tangkai pawh tangkai khawp mai a chhan chu pollution control board ah ka keng a, ka hmu a, ka thil tih tawh te leh. Entirnan, thingpui dawra ka va chawlh te, kawng sira ka thut te pawn hnam dangin tikhan min rawn be fo a, ni khatah mi panga atanga sawmin min be tlangpui a, khang tihah khan ka hmuh zel mai a, keutu pawn tam a, ih LZ-a comics hi an ti thin a, fiamthu hian a hlu khawp mai a, tuna mi hi ti hian tun thleng hian inleng hian an la thlir a, khami pawh kha nia i hun chep tak karah ih min han siam sak thei kha ka lawm khawp mai. Kar hnih Velte kha chu kan cham in ka hria chhan chu Central Pollution Control Board te, Tourism lam te leh India Book of Records ah te khan kal a ngaih avang khan leh lehkhabu kha a pawimawh bawk si a, siam kha a ngai bawk si a ti khan. Engvawh ni se, kan thawk dun thei kha lawmawm khawp mai ka ti a, a tawi zawngin kan lo tel ve thei kha kan inchhuang te pawh ti ta ila, hei tun tuma tia kan inkawm theihna pawh hi khami rah vek kha ania, Pathianna eng nge ni plan tha tak a lo siam niin ka hria tih hian ni lo se chuanin ral khata tian kan lo ngaihsan ve tawp tur kha ania marawh chutiang khan a number te kan neih phah theih hial a, tiang khanin Delhi a rawn kal kha kan lo tawng tangkai pui em em a ni. Tichuan nia kan englo ah hian lut dawn tawh ila tuna i cycling tour chungchangah hian hetah tak hian engtin nge hemi rilru hi i put theih? Mahni nilai zan inkhawmah khan kan zir bawk a ni, thupuiah khan kan zir a ni, kan chenna leilung enkawl chungchang te pawh kan sawi nih chu. Hetiang chiah hian Pathian thu tak khanin a nihna takah chuan i thil tih hi Pathian thu em em mai a ni. Hei hi engtia hmalakna nei chho enge khami rilru kha engtinge hmalak duhna rilru kha engtinge i neih chhoh theih? Kha kha a testimony kha ka hre chak a ni. Nia, Sanghnih leh pakua lamah let leh zel a ngai a, chhan chu adventure ka chhunga ka luh tan tirh a ni a. Nia, adventure mi chu kan infiamna nuam kan tih chu tlang te, enge ngaw ngaw kar a han kal te, kawr lui a han kal te, puk a han luh te a ni a. Chu chu kan infiamna hmun a ni ve a. Entir nan football te, badminton te pawh hi an infiamna hmun hi bal se an vei em em dawn a ni. Khang tih ang khan kan infiamna hmun hi tun hnaiah hi chuan eng nge kan ti che reu nasa em em a, khua te a lum a, boruak thianghlim lo te a tam tawh a, hetiang ah hian global warming, climate change te khan an ti a, keimah ah hi chuan ka vei ve em em a, mahse han tih ve vak ngaihna hi ka hre lo a, chhan chu BCom mai kan ni a, lehkha kan zir thui lo a, hetah thingpui dawr kan nei ni mai a, engemaw tak hi India ram tana han tih ve hi ka chak em em a, tichuan kan ngaihtuah Kum li kum nga kal ta khan thir sakawr te hi a ni thei mai ngem tih kha kan ngaihtuah thin a, mahse tiang em em hian eng nge India ram han fan hunah hian hnam dang te pawn an lo ngai hluang tih hi ka ring phah ngai bik lo a, ka hmanrua neih chhun a ni ve a hemi thir sakawr hi tichuan engemaw tak tih ve ka duh vang khan ka fitness that lai hian han kal ila au chhuah pui tur te han nei ila thil mission te ka ti khan ka kal ve thei mahna tiin ti hian kan rawn kal ve rawi nia thing te kan phun nasa hmun 70 laiah kan phun a a hmun langsar a hmun langsar apiangah min phun tir a a lawmawm khawp mai a khang tiang zawng zawng kha nia Pathian zar a nia Pathian zar liau liau a nia Chutiang deuh chu ni 2009 atanga ka lo vei tawh khan ti chho chho ni. Eng pawh chu ni se 2009 atangin ni ta a, eng pawh chu ni se kha tum ruhna te lo veina te kha a Pathian thu em em mai ni. Mahni ah phei chuan hei Nilai zan thupui heta an hawnna ah phei kha chuan LZ a hming te pawh an sawi ri a. a campaign dan te pawh hi an ngaihsan thu te leh a van Pathian thu tak ting zawng khan an han sawi a. Chuvang chuanin a thil tih hi hei khua leh tui tha, a ram tana khua leh tui tha ni a tumna lai tak te kha a Kristian em em mai ni. Chuvang chuanin helai te pawh hi kan entawn tur niin ka hria, tun tumah pawh hianin khalai an sawi kha ka rilru a lo awm vang vang a, e ni engzah nge i tlan kha? A inziak tho a banner ah khan i tawng ka nge khan ka ngaithla. Ni 225 a ni a. Chu chu thla kua leh ni 11 a ni. Ni 285 tichuan ni leh engtin nge i chhunah zanah i tlan lo tawh? Zan hi ka tlan tam a, a chhan chu Mizoram State Pollution Control Board hian state in min biak sak a, Central Pollution Control Board hian thu a chhuah bawk a, min lo thleng turin state tinah. Chutah chuan kan thlenna tur hmun apiang hi hotel min book sak thin a, entir nan Madhya Pradesh lo lut dawn ta ila, Madhya Pradesh ka lu atanga Bhopal thleng kha ka sawi tawp a, ka tlan theiawm tawk kha kan chhut thin a, hetah Mizoram lamah min lo en. puitu min lo en dik puitu an tam em em a kan sawi duh chu khalai han kan lut peng lawk anga ka phenah hian midang tam tak an awm a ni chu chu lang an an lo lang lo a ni mai a tam takah hian a tha thawh tu mai ka ni a mahse hmun tam takah hian pollution control board min biak sak tu lo fin chhuah tu te officer kan central service te helama YMA te lama tang te pawn min en dik a tikhan min lo monitor char char advisor te pawn tikhan cycling ah te adventure lama mi kan advisor te pawn an hmel hriat te min biak sak a tikhan a lo kal dawn a engtin emaw niin lo pui thei em han tih ang chi te khang tiang zawng zawng kha a ni a chuvan chuan keimah ringawt chuan ka zo thei lo chu tunah pawh ka rawn hawiin data fel tak ka nei nghal tawp mai a kha te kha mahni ti dawn ila rawn rawn chhuah rawn chhuah chho hunah heta Aizawl then hunah te khan a rei tur zia mai chu khang tiang te kha hming pahnih kan lam mai anga Doctor Zodinpuia Pachuau leh Doctor Malsawmkima an ni a Mission Veng YMA Mission Veng branch a kan president Pu Zodina ania chin Mizoram Cycling Association leh Mission Veng Youth Adventure Club a kan advisor Doctor Malsawmkima an ni a an ni zarah tikhan data tha tak ka nei thei a kan in chhui dan te pawh kha sawi tur a tam a ka sawi seng lo anga kha tak kha chu chuan nichina kan sawi ang khan zan lai kha khalai khalai lo kha i tlan na lai pawh khan hre thei vek tawh i tlan dan tur vel ru eng an chan chu i tam takah hian hei India ram hi Mizoram Mizoram lam atang chuan kan hriat tlangpui chu a khawpuiah kan awm tlangpui ta state capital ah chu chu a lo zal tlangpui ta state to state hi state leh state inkar hi a zal lo re re mai a tam takah hian chhuk chho a tam thei em em a chhuk euh euh chho euh euh ang chi kha tlan sual ka ngah lutuk a khatah tak khan chu kan YMA president te leh kan advisor Pu Maski te pawn min rawn buaipui ta ni chutah chuan naktuk chu kawng chho meter zariat vel tlan tur a awm a hemi khuah hian riak mai rawh hemi khuah hian tikhan an rawn ti zel a khatah khan entirnan khaw panga khaw paruk te kal a lo ngai ta ri a lo ngai ta state leh state inkarah chuan chutah tak chuan an lo dah tawh si a pollution control board hnenah kan theh lut vek ta min lo book sak vek tawh thin sia khan tih ah khan va thlen ngei ngei kha a ngai tawh a a ke te lo puncture a a tluang thei bik lo a thir sakawr chu a chhe neuh neuh te lo awm a leh hah deuh ni te mut loh deuh ni te ka lo nei ve thin a khan tih ah khan thlen ngei ngei kha ngaihtuah vang khan tar sawm a thlen te sawm pakhat a thlen te pawh ka nei thin zanah. A pawimawh khawp mai khan ni tuna rawn sawi a rawn lam rik leh a lam rik loh tam tak te pawh an awm tih kan hria a, lam dawn kha chuan lam tur kha tham ve em a, mentor tha tak tak a ni a, engpawh ni se a support tu te an tha a lawmawm khawp mai a, tin kan zawh duh che chu ih hetah hianin enge harsatna i tawk tih te kan lo hre thawi a, damlo chungin i kal tirh lamah damlohna intawk a, tin a hnuah eng eng emaw motor ten a lo tai che a ni tih te pawh kha kan hria a, khangah khan eng harsatna te nge i lo tawh? Aw, ni 25 ka chhuah zan, ka chhuah ni khami zan khan puanin ah ka riak a, dap chhuah chhak lawk ah e mamit kawng a nih chu e ka damlo nghal a, khua sik nghal a, bul hi ka tan fu vak lo a, hei bul tan tha chu a chan ve zo ang a ni an ti thin a, kei chuan ka tan tha vak lo. Tripura ka lut a, Nalkata ah ka riak hmasa ber a, kan thianpa Solomon te inah ka zuk riak a, chutah pawh chuan zan laiah lu haiin ka harh a, ka lu kha hai lutuk ka mumah khan ka lu hai maiin ka hria tikhan kan tho va, ka sana atangin ka lungphu hi a hniam a mawni le minute khatahin vawi zan nge phut leh ka te kan en a, vawi sawmli vel chauh kha a lo phu a, Tin, ka hah lutuk tawh kha nih ka ring a, a chhan chu damsam vak loin ka chhuak hrim hrim a, kan chhuah ni tur pawh kha keima'n ka sawn tawp a, a chhan chu thawh leh nia chhuak tur ka ni a, ni nga nia ka sawn a, ka chhuah ni pawh khan hei za za kha ka ni lo a ni. Chuan glucose ka tla cham a niang ka tia, a tuk nal ka ta atanga kan chhuak chhuak tur Agartala lampang khan pan tur a thil thlung hak a ei tam fak a chuan tikhan ni thum vel te kha chu la hai deuh chep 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 a mahse a zia chhungte pawh ka hrilh ngam lo a tumah kan advisor thlengin ka hrilh lo hrim hrim a ka tuar tlang tawp a ih a chan chu bul ka tan fu bawk si lo a rawn let leh mai rawn tiang tih kha ka hlau tawh si a ih chuvang chuan tikhan ka kal lui kha a ni a heta kan sawi duh chu nia nunah pawh hian bul tan fu lo engemaw thil kan tih hrim hrim ah business pawh ni se leh kan tum thil tum ram sport infiam mi te pawh lo ni se khan tiangah khan kan eizawnna te pawh bul kan tan fu lo thei a, mahse beidawn loh hi lo pawimawh hle mai a, khatah khan lo beidawng emaw ni la chuan ka ka inchhir ve viau ang, mahse bul tan fu lo pawh hian a lo tho a lo tho chhuah theih hle mai tih kha kan sawi duh a ni. Umm i chhel khawp mai, lehlamah chuanin mentor te emaw chhungte emaw han hrilh tak lang chuan an ko let ngei chein ka ring a, chu chu khalai khanin nia tawng tlem rah te pawh ania a insum theihna rah te pawh khanin ka hria tum ruhna zawng zawng nen khan kha khan a keng tel vek a, khalai kha pawimawh khawp mai a. Hei Haryana te lo ti ta mai mai la, entirnan tin highway ah te phei chuan zau ropui sia a track eng nge ni motor lian tlana speed sang lutuk ania za pel thuak thuak khan in vek dawn sia, khangah te khan engtin nge i tlan theih tih te pawh kha min hrilh tel teh a. Aw, motor tai hi tai teuh hi ka ngah khawp mai a, chutah chuan chutah chuan a tira ka tih fuh kan sawi tel lawk ang a, a tira ka tih fuh chu pastor leh missionary te kan bel nghal kha a ni a, a chhan chu min tawngtai sak nasa a ni hetah hian ih ka lut chiah a min tawngtai sak nghal a, an in atangin ka chhuak leh dawn min tawngtai sak nghal a, tikhan a kang kai zel a, kang kai zel a, ih tawngtai sak tu ka ngah em em a, ih ka taksa hi chuan Pathian zarah tun hma ka thil lo tih tawh te kan ngaihtuah thin a, kan ka kal te pawh khan ka tlin ve hi ka ring thin a ni Pathian zarah mahse eh Mi fimkhur loh zar kha zo theih em em mai khu lamah chuan i hriang a, Delhi lampang te pawh a lun em em a kawngpui hlawhawm chu kha intiangah hian hei kawngte a awm ta National Highway ah chuan a te motor han din lawk na tur ang chi te hetiang hian ka tlan mai ta thir sakawr te pawh an tlan a ke a kal te pawh an kal mai ta truck an rawn tlan hian thli an rawn keng tel thin a ni hengtiang thli an rawn ken tel hi a hlawhawm em em mai a a chhan chu hemi a chhung lampang motor line a line a eh motor tlanna lamah hian min hip deuh ka ti mai a chhan chu a boruak ken tel kha a tam lutuk a sawm chuang te an rawn intlan an rawn tlan thin a khang tiang khan ka ding tawp zel a an rawn tlan tawh hi chuan eh khang tiang te kha fimkhur a ngai a tin khawpui chhungah pawh nia khawpui chhung chu a tawt a then ah a tawt lo lai te pawh a rawn tlan fuh a min sut deuh thei em em a eh rilru chu na duh khawp mai min sut deuh te hian Chuan chu Mizoram ah te chuan nia eh kan tih dawn lo chiang sa ka ti a, ah Mizo te chuan kan ti ngai lo ang tiang hi chu eh khang tiang em em hi chu ka tia leh a bikin chu UP ah chuan min taitlut a Bareilly leh Shahjahanpur ah pur inkar ah khan chu chah chuan two wheeler in min min tai tlu a, an tlan tlang vang vang a ni, ka tlu kha ka bawk thla ka bawk thlawp a, ih chuan ka thir sakawr kha ka la chhuah ka ka tho nghal a, chhan chu ka hnung atang khan motor a rawn tlan nghal kha ka hlau lutuk a, min rawn su nghal tawh dawn si a, ih ka kut phah pawh ka zuk in bank na na ka khup te pawh, mahse ka ngaihtuah pha tawh lo, ka tho nghal sawk sawk a, ruah sur bawk si a, Chuan an tlan tlang an tlan tlang vang vang a thlir pawh kha min rawn thlir let lo a, rilru chu na duh khawp mai khang tiang ah te pawh khan an han tlan tlang vang vang han hmuh kha chuan. Umm a ni thei khawp ang. A ni leh chung zawng zawng in tawrh lai te chuan in ngaihtuah lai te chuan Mizoram chu ni se tih te emaw a rilru nat deuh vawng vawng kha a awm ve thin ta a ni tin dam loh te pawh a ni a. Tin i ha te pawh nain ka hria tiraw? Aw aw nia ka ha kha a na a khitah i Ladakh leh Himachal inkarah Himachal Pradesh inkarah khan i Keylong kha i a ha entir theihna khua awm chhun kha a nia district capital a nia KM 110 vel kha lo la nia chutah chuan nia i kan inzawh dan a zirin Officer min puitute hi a sawi kim vek theih dawn si lo va, mahse min zawh dan a zir khan sawi loh theih lo bawk si a, ka sawi tawp mai ang a, ih Pu Lalnunsanga, Pu Manuna kei chuan ka ti mai a, khita IFS awm kha Himachal Pradesh a ni a, ani khan min lo buaipui a, Kilong tal thleng la, chutah chuan District Hospital awm a in i en en tir dawn nia a ti a. KM 110 khan a ni bawk sia ka hu phurh ruh ang reng khawp mai a, hana chunga han tlan kha chu ka tlan ta tho va, a hrehawm khawp mai kawng chho ah a na zual a, i hria tho anga i lungphu lo san chuan tikhan a ni ut ut mai a ha kha chuan kawng ngil ah kha chuan tlem in a zia chuan kawng chhuah ah kha chuan an reh a reh chu ni chiah lo mahse a zia leh zual a kawng phei ai kha chuan tikhan ni khat velah kha chuan ka va thleng leh mai a i tlai lamah chuan chutah chuan aman an DFO a lo be sa vek a VIP ah min dah a forest guest house ah chuan i An DFO chuan ka motor hmang la tikhan tlak kal nghal ru i i ha entir tur chuan a ti a, hospital kan va pan nghal a, ka thla ka nghak hlel tawh khawp mai hospital thlen kha a kalkawngah khan traffic a jam a, an la intibuai zui a, ka ka thlir a, ka thlir vawng vawng ringawt mai intibuai, an inhau nasa sia ka hmanhmawh tawh sia keimah kha chuan tichuan Kan thleng thei hram a District Hospital chu chutah chuan ih phawi mai ru ka ti tawp tawh a ni na ka ti bawk si kha ih a nat chhunzawm leh kha ka hlau si kalna tur a la bawk si a mahse doctor khan a hei chu antibiotic ka pe cheng a ni hnih hnuah ngaithla la tikhan lo ngaichang la ih a reh mai ka ring a a reh chuan kum thum hnu vel velah bak a rawn lang leh chuang lo ang a hnai a nih kha chhungril a ti a eh root canal tawh ni vang khan chuan tikhan Tih lawngah pawh khan ni thum vel ka riah pha han a chung khan tikhan a antibiotic rawn thawh hun kha ka nghak a, chutah pawh chuan nia kan officer te zar a ni zel mai a, ka lawm khawp mai. Nia, a LZ a rawn sawi kan zawhna piah lamah khan nia officer heti laia kan Mizo officer IAS te entir nan i a sawi duh a sawi tur khi a ngah dawn lutuk a sawi seng dawn lova entir nanin Patna te pawh hei U Robert a IAS tih te tin Ladakh ah te pawh maw Pu Franklin te pawh tiang khan hei mi tam tak khan an lo pui a ni official kan neih tha tha te hian an lo ngai an lo ngai pawimawh in lo duhsak a marawh chu nia sawina hun te kha awm loh maithei a hmun dang interview dangah te phei chuan a awm zawk mahna Chuvang chuan a lawm em em a ni tih kha chu kan chiang vek a. Engpawh ni se khang zawng zawng harsatna i tawh lai khan a naktuk chu ticket lai la air ticket lai la ka haw mai ang han ti emaw a ka thei ve dawn lo ni ka tin dawn lo ni kei chuan ka tum ve uk si a han tih chang te kha i nei em? Amaherawh chu i lo nei palh a nih pawn engin nge nawr kal che? Aw, beidawn hi ka nei lo hrim hrim a ti tawp mai ang. A chhan chu ka tum ruh ve lutuk a he thil hi chu Mizo ah tiin lo la awm bawk lo nen hian. Chuan chu a hma ka sawi ang khan eng nge ka zuk tawn dawn pawh kha ka hre lo. Hnam dang hian min lo lawm dawn nge lawm dawn lo pawh ka hre lo. Pollution Control Board in min biak sak anga ka va lut anga eng nge hun kan hmang anga angem Nge thla te kan lang a, kan inbiang em tih pawh hriat lo a nia. Kan zuk kal ve tawp a nia, Tripura kha ka state hmasa ber a nia. Chutah chuan an Pollution Control Board ah ka kal a, an press mi te an lo ko a, an an Cycling Association te an lo ko a, tikhan hun tha tak mai kha kan hmang a ni. Bul pawh kha kan tan fu khawp mai a, nuam kha ka ti khawp mai a. Tikhan kan kal zel a, Meghalaya a lo ni leh a, tikhan Assam ah te ih thing te kan phun a, hun nuam tak mai kha Pollution Control Board piah lamah Tourism Department lampang ang te khan an rawn kal a, tikhan kan in tikhan a nuam chho zel mai ni. Entirnan Jharkhand ah te pawh khan, Jharkhand phei kha chu a ropui khawp mai a chhan chu kan Chief Secretary Pu Lalbiaktluanga, Pu BT-a a awm a, Jharkhand Chief Secretary a ni a, ka lal khawp mai a Jharkhand-ah kha chuan tikhan hun Jharkhand phei kha chu ka hun tawn a, ropui ber a ni a, chi hrang hrang sawi tur a tam khawp mai a hun kan hmanna ang chi kha. Chuvang chuan khang tiang zawng zawng ka kal khan kan officer te, a bikin kan officer te awmna piangah phei kha chuan a nuam leh zual a ni, kan min lo ngai pawimawh leh zual a, tin Pollution Control Board Mizoram lampang in an lo biak pawh an lo ngai pawimawh a, tikhan hun khan tia ka hman zel avang khan min ti phur em em mai a, tin Faridabad kan sawi lo theih lo a Delhi ah New Delhi ah i lehkhabu siam kan va pe a, tikhan anni pawh an lo phur em em a, India Book of Records ah batch te min pe a, Record holder tih te kha min pe a, record holder han bel nghal em kha chu chi si lo a, ka dah tha ringawt a, record siam hma hma record holder han bel kha chu chuti khawp chuan min beisei pui a, khang tiang zawng zawng leh state pawnah hian tawnhriat ka nei chhe em em ta, ka kal thui ber chu Raipur a ni a, 2002 ah pawl ruk kan niin Jamboree, National Jamboree in Scout and Guide hmingin kan kal a, kha te kha ni mai a, chuvang chuan tawnhriat ka neih chhiat avang khan ka kalna hmun kha I ka vawi khat kalna vek a ni dawn tih te kha kan kan ngaihtuah a, thir sawkawrin Mizo zingah kal an la awm lo a, chuvang chuan hei te pawh hi record zel kan ti a, chuan Faridabad ah India Book of Records an rawn ni leh a, khan tiangah te pawh khan i beiseina a lo awm zel avang khan thahnem ngaihkhana i khan tiang khan min tin min nawr kal bawk a ni. Beidawng kha chu ka beidawng lo, mahse ninchang ka ngah khawp mai a chhan chu i kawng a zal a, KM sawmthih sawmthum te ngil char char kha a ni mai a, ih bike pawn an ning a nia, kei kha chuan an KM sawmriat vel darkar khat leh tlema an thlen theih kha ni ka nileng tlan a ni mai a. Chuvang chuan khang tianga kawng ngaia tlan emaw intih chang te kha tam em em a, hrei vak na tur kha awm lo a. Khang tiang kha chuan a ninawm chu ka ti a, mahse ka beidawng ngai lo. Ropui hle mai. Tawrhchhel piah lamah beidawng ngai lo tawp khalai khalai tawngkam a kha i a nawrtu a tha bawk a. Khatiang ang kha ni tai beidawng ngai lo amaherawhchu thil pakhat ka zawh chak deuh te chu Hindi Hindi hi thiam em? Tih lai kha chu chu nia engtin nge Hindi thiam si lo a engtin nge tour kha engtin nge kalpui thei ngawt tih te ka ngaihtuah mai mai a chu chu nia eng nge helai Hindi. Ka Hindi thiam loh pawh hi ka chhungten min hlauhthawnpui a ni a, a tir atanga an sawi ber pawh a ni a, chuvang chuan kei pawn ka aw ka thiam lo tawp a ni mai eng nge enge ho te te entir nan pani chai han tih vel te kha chu kan thiam ve ni mai a mahse in ka in sawi kaw zo lo hrim hrim a khawiah mah pakhat kan sawi duh chu kutah ka rawn ka chhuk thlak lampang entir nan Tripura ka pan lampang khan kawngpuiah khan Mizoram chhung siah khan zanah hian min lo hmu ni ka chanchin khan lo hria aniang Patling deuh deuh hian thla min lak pui a, amah pawh ka hre tawh chuang lo a, a tukah kan inhmu leh a ni. Ei, kal tawh dawn maw? Vawiin chu Mizoram i pel tawh dawn ni maw? te kha min ti a, tikhan kan inbe thla zel a. Chuan Hindi thiam anga min ti a, chuan thiam chiah lo ka ti a, amah zawk khan ka awih lo e a, a ti deuh chhum deuh hmuk mai a, ka inthlahrung zawk ang reng khawp mai a, a chhan chu ka thiam lo miau bawk sia, ka fiamthu a maw ti mawn le aw ka ti khatah khan ih a awih lo leh lutuk kha amah kha thinrim zawk dawn khan ka hria min chhan dan atang ka awih lo e a ti deuh hmuk kha ka keimah zawk kha ka inthlahrung a ka thiam miau bawk si lo kha chuan nia ka kal chinah ih thiam lo mai la thir sakawr a ni miau a ka ti mai a ih An thinlung hi ka khawih ve aniang ka tia thir sawkawr hi chuan tih nat enah pawh min en lo a, min pui chak em em a, ka kalna ka kalna hmun te ka rawn kalna hmun te ka kalna tur hmun te min zawt nasa em em a, ih entir nan Pollution Control Board te ka dawr kan dawr zel ta khang tih ah kha chuan nia ih English te an lo thiam zel ta lehkha thiam te an nia ih Tawng duh mang miah lo te chu an awm lutuk tho a, mahse mangang tawpah chuan an tawng ve tho a, ka thiam lo miau avang khan chuan tikhan leh keimah pawn Google Translate nen ka ti ve nawk nawk a, engtin tin a mawni chuan tin kan sawi kai leh deuh duh chu daih duh chu hemi ka tour All India Cycling Tour a hemi Commission Mission Life han promote a Right to Clean Air tih piah lamah hian Mizoram awmna hmun sawi fiah tura zin hi ka ang ka ti thin khawp mai a. Chhan chu i hre tho anga Mizoram awmna hi an hre lo thei em em a. Ka thir sakawr a lo langsar bawk si, ka hmel lo dang bawk nen hian min hre chak em em a. Group ah te pawh khan kha kan awmna, kan awm hona group All India Cycling group ah te pawh ka rawn sawi a. An beng lehlamin an a lut anga an beng lehlamah chuan a chhuak leh mai ang tih te khan min an rawn ti a. Mahse kan ngaihtuah thin a, I khan tiang khawpa an hre chak i kha chu an theihnghilh bik ka ring lo a, min zawt chik em em a, i bike te chuan kal ila chuan an la min en liam mai thei a, Mizoram tih pawh a sawi ta ila, mahse khang tiang thir sakawr a kal miau kha chu ka rawn kalna khan hriat chak em avang khan tikhan Google Map nen ka ka download sa thlalak nen kan Kawk a, helai hi Mizoram kan ti a, mi panga atanga sawm hi chu Central India, South India te, North India lamah te kha chuan ka hrilh thin a ni khatah hian. Kha kha ka mission piah lamah kha chuan ti tha chu ka inti ve khawp mai, kha ti zat kan hrilh khat thei kha chu. A ropui hle mai. Khalai kha pawimawh khawp mai. Nia, nichinah khan ka zawt ang che ka ti a. Helaiah phei chuanin nia kan hmel te lo danglam avangin min an hriat chak a ni a, chuvang chuan Mizo hmel ti mawitu zinga mi leh kan chhuan em em zinga mi kha a ni lo thei lo ni tih kha kan sawi duh bawk a nih chu. Tin, cycle a langsar tih kha i cycle kha hei a lemah nakinah kan la en thawng a, cycle sen kha a ni ta. I cycle hi a tha ber chi ni em? Mahni ah khanin kha Red Bull in a rawn buatsaih ah khanin a cycle hman kha tur enge to turu buru hlawm khawp mai a, khang kha han sawi thuak thuak teh tawi teh pawh ni cycle chungchang hi. Umm. Aw, thil sakawr ah hian nia A engine hi chu keimahni nia pawimawh khawp mai a, a tha hman ngei ngei na tur te chu a awm a, a bikin mahnia Red Bull ang chi te pawh kha step ah an tlan thla a, suspension te a travel a lo thui a ngai ta. Mahse kan tih ang chi touring ah te hi chuan a thir sakawr khalhtu kha kan pawimawh ber a ber ta. Tuna mi hi ka thir sakawr hi a man tak hi Singruk sanga vel a nih ka ring a. Mahse kan thianpa hian second hand ka lei ni ta, kan thianpa Zothankima, Kima kan ti mai a, dawrpui veng ami a ni a, ani hian Singlin a zuar a, chuan a hnuah All India Cycling Tour te i ti dawn si a, enge ka lo puih ve theihna che tiin cheng Singhniin min lei tir a, ka lawm khawp mai a, mahse ka tih fuh lo deuh deuh ka nei a, Ama hman hrep tawh hnu ni vang khan a kan thlak chuang lo ni. Ka thlak ka thlak ve leh mai ang nakinah tlan pahin te ka ti a, a hma suspension te phei kha chu a su thei tawh lo tluk a nia, a buk luk luk a, ka thlak chawp mai ang Siliguri ah te ka ti zel a, tikhan a awm awm ang khan ka rawn khalh thla a, khatah khan ka tih fuh loh chu a su tha thei loh kha a rei hnuah chuan kut phah khan a tuar khawp mai a, tin entir nan a hnung a hap kan ti mai a, sawifiah chu har khawp mai a, a ti virtu a pocket hrang hrang awmna chhunga mi kha a ni a, khang tiang chi te pawh kha ka thlak peih loh a tirin Siliguri velah ka thlak mai ang tih vek kha a ni a, mahse chauh tawh hnua Va thlak tura han chhuah leh te kha peih awm loh thei khawp mai a, khatah khan a tlan duh nakin a tlan tur te pawh hian cycle fit deuh han khalh sa te kha chu ken nghal kha a lo fuh khawp mai ka ti khatah khan. Umm nia i cycle kha nia i second hand an second hand cycle ania kha kan hriat ang khan a man pawh rawn sawi sing niin tichuan a cycle ah khan cross kha hei kan hmu ang a cross kha tar va mai tin a campaign na kha board kha Hindi leh English in i ziak bawk tawh. Oh, English in English in a inziak tak a board ah kha chuan. Oh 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 Hindi kha chu thiam lo a. Chuvang chu ziak ngaihna kha awm lo hrim hrim a. Lo over deuh hlek a ni kei pawng ka sawi tumah khan. Amaherawh chu insen kha chu inseng teh meuh mai sumah te pawh thil tam taka inseng so ang. Amaherawh chu a bul tan dan te kha khalai rawn sawi chhuak kha tha khawp mai. Keinina phur thut a Doctor Madinan fitness atan cycle hi khalh ve rawh tih kan han decathlon a tu kan lei tawp ang kha chu ni lo deuh a engpawh ni se i cross i tar ka hmu a chutah tak chuan nia i natna nen dam lohna nen tiang khan in inti chho a i campaign in nei ta cycle hmangin a i season hrang hrang kha i tawk a Tikhanin enge ruah sur lai te, tin nipui sa lutuk laiah te tiang khanin i tlan kual a, chang leh khaw vawt lutukah te kha tiang khanin boruak awm that lohna, oxygen awm that lohna laiah te i han tlan ta a ni. Chung zawng zawngah chuan kohhran rawngbawltu te pawhin ina ang ang te pawh an ti teh ang. Enge umm engtin nge ka ti ang aw, Pathian hruaina che hi eng angin nge i hmuh a i ngaih tih kha min hrilh thei ang khawngaihin. Aw, hetah hian ka zin kawngah hian tawngtaina pawimawh zia ka hmu chhuak chiang khawp mai a. Eh, hemi tawngtai saktu tha nei thei tur chuan nia ka phak ang tawka kohhrana ka lo inhmanna te kha a ni a. A chhan chu pastor te mission upa fel tak tak hmelhriat ka nei a, anni group kan siam kan siamah khan tikhan an kan in et chho zel a, kan upa ten an lo et zel a tikhan chuvanga ti zo thei chu ka ni a, kan phak ang tawk a, kan lo inhmanna kha hmelhriat pastor leh missionary te upa te ka neih phah a, kha vang khan chuvanga tawngtaina pawh nasa taka dawng ka ni a, tawngtai sakna pawh phak ang tawk a ka lo inhman thinna, kohhrana ka inhman thinna kha a pawimawh ka ti khawp mai khalai khan hmelhriat kan lo neih phah a, duhsaktu hmangaihtu kan lo neih phah a. Umm. Tawngtai puitu kha nia pawimawh khawp mai a, khatah tak khan enge Pathian hruaina a chiang a ni. Khalaia Pastor te, Missionary te, Field Secretary te khatiang hrang hrangah khan Quarter ah te zuk thleng a tiang khan tawngtaina nen an lo mikhual a tiang khanin a kal lam a haw lamah tawngtaina kha tikhan a dawng zel a, vawiin hi thleng thei ta chuvang chuanin Pathian hruaina a ropui khawp mai. Tichuan a tawp lam kan hnaih chho dawn tawh a, i i Bible chang duh ber hi ka zawt duh che a, i innghahna te pawh aniang, i tur neih chhung te pawn aniang a tin eng pawh ni se min hrilh theih chuan khawngaih takin. Aw, ka Bible chang duh chu Mathaia bungruk chang 34na hi a ni a, Kan chhiar lawk mai ang a. Chutichuan a tuk atan lungkham suh u, a tuk chuan ama tan a lungkham chawp dawn si a, ni khat atan ni khat hreawm chu a tawk a ni tih hi ka duh khawp mai a, leh ka rilruah hei hi a cham reng a ka zin chhung hian. A chhan chu ka zin khawngah kawngah hian hetah entir nan Delhi bulah khawnge ka riang, khitah Ladakh ah khawilai nge ka riang tih ngaihtuah chuan. A thui lutuk a, beidawn mai kha a awl thin em em a, khang tiangah kha chuan i ka ngaihtuah duh chuang lo nain khang tiang riahna tur ang zawng khan lo ngaihtuah ta ila. Chuvang chuan ni khat atan ni khat hreawm a tawk an ti a tikhan a tah tawl te tein ka kal a ni ber a, i hemi chang hi ka duh em em a, chuan i nia hetah hian kan sawi belh leh duh chu kan nunah Entirnan tun hma kan thil tih sual ten min lo vaw let emaw pawh ni se nakin hunah hian chuti chuan mi ten min sawi anga emaw chungtiang chuan ka awm anga tih kan ngaihtuah avang hian tun hun hlut zia hi kan theihnghilh thinin ka hria. Chu chu a pawimawh ka ti khawp mai a, tun hun hi a pawimawh ber mai a, a chhan chu ka kan hre vek a, hun kal tawh pawh kan siam tha thei lo, hun kal tur chu kan siam kan siam rem thei a tun hun hmangin, chuvang chuan tun hun hi hei thalai tam tak eng nge nunna mahni nunna han la mai te hi kan awm thin a, heng tiangah hian ni khat te te hian han pen ila tun hun pawimawh zia hi hre zawk ila, hun kal tur hi ngaihtuah ilo ngaihtuah lo ila chung tiang chuan ka zin kawngah pawh khan ka ngaihtuah thin a, kha khan min hei A thenin hetah Ladakh bulah chu chuan boruak a tlem dawn si a, chut engtin ngei tiang a, engtin ngei tiang a min tia tikhan min zawt thin a, ka ngaihtuah ngai lem lo a, tikhan naktuk tur kha ka ngaihtuah mai a, a awlsam ber khang tiang a ngaihtuah loh chuan nunah pawh hian kan tawt up up mai a, chuvang chuan ni khat atan ni khat a hreawm a tawk tih kha a tha ka ti khawp mai keimah chuan. A ropui hle mai, khalai kha chu nia lo sawi zawm vak a, ha lo tui hnih vak chi pawh a ni lo, ni pawn ka hre lo a, chiang tichuanin hla hi i ngaithla turah ka ring a, marawh chu cycle khalh chung kha chuan a har tawh mai thei a, highway velah leh khaw chhungah phei kha chuan eng hla ngei duh ber tun hnai chho ah hian hei in kal kualna ah te pawh aniang engin nge chawm thin che. Hla hi chu nia ka ngaithla hnem ve a ti mai ang i hla chi hrang hrang a chhan chu rimawi hi phak ang tawkin thiam angin kan tum ve thin a ka ngaithla hnem a guitar te keyboard te pawh ka tum a entirnan hla te pawh kan phuah ve lawp lawp a kan youtube channel ah te pawh ka dah a. Mission Veng Youth Adventure Club hla tih ang chi te a nuam ka ti ve hrim hrim a, min ti hlim a, chuvan chuan tikhan thiante zaithiam hlawh nei lem loin ti mai ang ka ngam tlak te kan zai tir ve tawp zel a, a tlawm ngai min zai sak thin a, ka lawm khawp mai khatah pawh khan. Chuan nia ka hla duh hi Kristian hla buah hi chuan hla number 52 na a thluk khatna ngei mai hian ka duh a. He hla hi biakina tia kan sak pawhin zaipawl ai chuan tia khuang leh keyboard a kan tia mipui tikhan han in han inchhawn te kha a mawi ka ti em em a, enge Lal Isua hming i fak ang u tih kha a nia. A hla hi nia a a huam zau ka ti a, keimah ngaihdan ve mai mai nia enge a phuahtu ten an lo suang tuah dan chu ka hrethiam chiah lo, keimah tlak ve dan a ni. Entir nan khawvela mi zetin renga zetin renga chitin awm bawk te u an ti a, a hla hi a huaisen ka ti dawn nge hei ring lo mi te zawng zawng pawh kha fakru enge in Pathian Isua chu fakru tiang kha niin ka hria in Chuvang chuan a thluk pawh a mawi ka ti em em a, he hla hi ka duh em em a ni. Aw. Music chungchang kan lo sawi lo ni tawh thil nia cycle kha lo kha chu sawi rilru khan awm bik lo a amaherawh chu nia talented khawp mai a mi bik a nih zia lang ka hria zeta pawh hi nia kha hla te an phuat in guitar te keyboard te ah mi harh hi chu ni hrim hrim ang ka ring mi awm mai eng nge ni hei mi ti nguai nguai chu ni dawn lo sa a chhan chu nangmah hianin thil tam tak hi inphum hi a awm a engpawh ni se a lawmawm hle mai kha tin i hla thlan pawh kha kei rilru a lo sak nghal thei a nia, a thu i chhiar lai te pawh khanin i thil thlir dan tur te ka ngaihtuah hianin Pathianna hruaina che hi ropui ka ti tak zet zet a. Tichuan ni leh thil a tawp nan he hi ka zawt duh che a, engtin nge Bible chhiar te tawngtai te kha engtin nge he i zin chhung hian ti tawh mai ang, cycle a i zin chhung hian heng te engtin nge i neih theih dan te khalai kha min hrilh theih chuan tawp ber atan. Aw, Bible hi ka pai a, a tir atangin phak ang tawk tawk chuan kan chhiar thin a, zan tina han chhiar hi chu har khawp mai a, ka chau tawh thin a, chaw te kan ei zawh hi chuan enge muhil lo mai la ka mai mi chhing a, chhan chu nilengin nisa hnuaiah kan tlan a, mit a kham tawh thin si a, ka mu deuh tawp zel a, chuan ka Bible pai te pawh nia furin min han nuai tak tak kha chu a lo hu a, a inthlahrunawm duh khawp mai a, hreawm ka ti a keipawn mahse a chhe chuang lo a, tikhan an zawr deuh a ni mai a, chung tiang chuan ka hun chu khan tiang khan aw zan mut dawn khan chhiarna hun ka nei chuan ka chhiar a, tin nia tum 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 sarih lai mai hmun hrang hrangah India ram chhungah ka inkhawm a, New Delhi ah te pawh kan inkhawm ho a ni a, khang tiang chi te kha ka chhawr tangkai em em a, thlarau lamah enge keimah ah pawh min pui em em a, enge inkhawm a kha thin si a, Pathian ni ah pawh han tlan mai te kha a awm lo thei bawk si lo va, ka khawhar ve thin em em a, mahse inkhawmna hun ka neih hi chuan man hla ka ti thei khawp mai a, khang tiangah te pawh khan nia Bible kan pai a tikhan sharing na hun te hi min pe ve thin a tikhan chung tiangah te chuan ka zin kawng sawi pahin ka thil tawn enge khang tiangah te pawh khan ka sawi lang thin a, khang tiangah te khan nia Pathian ka pawl thin a, chuan zanah chuan aw nichina ka sawi ang khan ka chhiar rihu lutuk thei chuang lo a, mahse tikhan ka pai ve reng thin a. A loh theih loh nia, i zin dan nen khan nia, chuti chung pawh chuan nia Bible paia tiang khanin thei ang tawk tawkin hun neih ang remchan ang khan tiang khanin Pathian tan an in serh hrang leh thin a kha tiang kha a ni a, a ropui ka ti khawp mai, hei tun tumah pawh inkawmna hun tha tak min pek a ka lawm khawp mai a, ka lawm tak zet zet kan lo thawk dun thei kan lo inhmu thei te kan lo inhria te kan lo in kan lo inkawm hman te kha kan tan chuan thil hlu tak a ni tih kha mi mal tak pawn kan sawi duh bawk a. Tichuan LZ a pawh umm tunah hianin nia sharing nei turin sharing tawi nei turin ka sawm ang a tichuanin a tawpna hranpa siam tawh lovin a sharing tawh tawpna chu kan program tih tawp nan kan hmang mai dawn a ni. Le tunah chuan LZ a sharing nei turin lo sawm nghal ang aw. Ka zinnaah hian hnam dang sakhua sakhua chi hrang hrang Ka zuk hmu a, an ti takin an bei ropui thei em em a, Amarnath Yatra te a hun lai a nia, Srinagar leh Leh inkarah Hindu an han kal a tlangah an han tawngtai a, puk an han pan a, thih phah te pawh an tam a, sum leh pai pawh an seng nasa viau ang, khang tihah te kha kan ngaihtuah thin a. Keini Kristian te chu kan Pathianin min beisei reng reng lo mai a, khang tianga kal tur te khan awm hmunah pawh kan be thei a, tin biakin hmun hnai veng chhungah te hmun hla lo te te ah amah kan biakna tur hmun a awm a, chung tianga kal mai chu amah pawn min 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 duh a, chuvang chuan khan tiang ka hmuh te khan Kristian te kan lo van van nei tak Mizo te hi kan lo van van nei tak Kristian kan ni te hi tih te kha kan hmu a, tin Pastor leh Missionary te An ni a, kan tet lai ten kan han ngaihtuah thin a, Siliguri field kan han tia Karbiang lawng tih te kan la hrethiam ve em em lo khan tiang hun lai kha kan lo tawngtai ve tawp thin kha a ni a, mahse kan tawngtaina te Pathianin a lo ngaithla reng tih kha ka han hmu chhuak a, a lo ropuiin Pathian hnathawh kan pastor leh missionary te kal tlanga Pathianin mal a lo sawmna te ka han hmu a. Ringtu ringthar te tam tak an lo awm a, khang tiangah khan kan tawngtaina, kan naupan laia kan tawngtaina te kha a thlawn lo a ni tih kha ka han hmuh chhuah khan a ropui ka ti em em a, tawngtaina hi in tawngtai sak tawnna te hi a lo pawimawh hle mai tih hi kan ka hmu chhuak nasa a, tin nia mi kan nunah pawh mi lo ngei deuh te han ei loh deuh te pawh kan nei maithei, khang tiangah te pawh khan Ngaihdamna nen han tawngtai sak zawk ila, tlawmna nun a pawimawh ka ti em em a, tlawm taka han awm mai te hi ih enge Pathianin min duh a, chuvang chuan tlawmna nun nei chunga midang tawngtai sak a tikhan nitin mai a tuka lungkham loin nitin maia han ke pen mai kha Kristian kan nih chuan a lo hahdam thlak em em a ni tih kha kan sawi duh a ni e. Inzavain mang tha ule.